Israelina khochaklam Khan Yunisa beipui thlakna tharakal pui hnuwa Palestinian mi somli panga in nunnan chan leta he thil hlenga hian midang tam takin hliaman tuara he beipui thlakna hian nasa takin chiatna thlen ni ti in he thil hlenna hmuna omve Nazar Hospital thupuang tu chuan a soi air attack le artillery shelling chuan mipui te chhuat tir tura thupe ka om hnuwa Gaza Palestinian Civil Defense in mi nuai li chuang a hong ni in an soya Doctor Without Borders MSF a medical team hruaitu Javed Abdel Manim chuan Khan Yunisa Nazar Hospital ani khata man thua soi khovel mun sang sanga mipui tam tak thina thlenga na thok mek ni in a soya Mase Gaza thil rap lak tak thleng tur ta na a in buat sei theilo thua soi Hliam tur mi pali atanga panga vel an ron luta a then chu first aid la hlim chau te an ni a chung zinga chuan naupang pakhat damlo na tak mar phu mu to lo chu oma chu wang chuan ti har kan tuma Mase nurse chuan min ena chan tlak om to lova midang hliam na tak te chu an nu na chan tumin kan phe buai jok tur ani ti in a soi Mase doctor te chuan chu naupang chu kalsanin midang hliam na tak tak tur te chu tranpui turin an pen chuak le ta a hliam na tak tak tur te chu atlai ma an en ko langai ni emergency department a chuan laya le mun tina thisana bunoi noya damlo te chu mun tina mu turan oma a chan chu emergency ward a khumom to lo wanga ni chutia thisen chuak na sa tak chu thil mu hreum tak ani thua soi Gazam brigade chuan Rafah Israel sipai bulldozer tank akap ni in an soi Hamas arm wings chuan an fighter ten Gaza khothlang lam khopui chhim lam pon lama Tala Sultan venga Yasin 105 rocket mangin lir thei pahnian kap ti an soya he pol hian telegrama Gaza khothlang lama Al Burais refugee camp mar chhak lama Israel sipai te chu mortar shell mangin an kap ti an soi bokani Karkalta a Khan Yunis beipui thlakna nunna chan za chu mi somli panga an tling to a Khan Yunis a Nazar Hospital official thupuang tu Mohammed Sagar chuan Israelin Khan Yunis ko chaklama beina hian tun thlengin mi somli panga an thito ni in a soi Gaza khothlang lama damdo in lom chhun medical facility a chuan nimin mai khan Israel sipai ten boruak le laya an beipui thlaknan kalpui tana tang khan thin lapung chho zela he thila hian naupang te pon tela he thila thlenna chan ber chu mipui te chu anin son chuana thupek an zomnan sipai ten hun an pek lo wanga ni a Palestinian mun danga in son chuak te chuan Gaza khothlang lama almawasi bial chu an luak khat to ni in an soi bokani Israelin khochak lama Palestinian te Khan Yunis te chu hmuna in son tur chuan an hriat tirani Khan Yunis a Al Garara khopui atanga local Yasaf Abu Taima chuan almawasi a chhungte hmu lo thu soin chulai hmuna khopui danga te chuan mipui te chu khat vekin puan ina te chuan an kha vek thu a soi Khan Yunis khua a kumsom nga pathum mi Ahmed Al Bayuk point news agency nena sipayan lokala bomteron thlakin chulai hmuna tang chuan min son dara kan chena hun tam jok an ti chiat ma in ninga ma chen chu kan in nora mun tin mai chu bompuak mai thei mun hlom tak tak vekani thua soi Israel sipai te chuan ama in hriat tirna an ti chuaka Khan Yunis mar chaklaw mi te chu almawasi in son turin thupe kan ti chuaka thupe kan zom lo chuan an sipai te chuan he hmuna hian beipui thlaknan kalpui tur thuan puang Israel sipai te hian thlama khan Supreme Court in kumsom chung compulsory service anga a chhuat to lo hnuwa a chan china voi khatnan ultra orthodox Jewish mipa an la lut ta he thu thluk na hian dodal tu nei na sa in norhoi hotna hi ala thlena ni Al Jazeera chuan Jerusalem Institute for Strategy and Security President Ephraim Imbar Koma Palestinian Red Crescent Society chuan Deral Bala Israel sipaiten Gaza khopui chunga in pakhatan bei hnuwa anti member ten ruangan la chuaka
liam tur tran pui ngai te an pui lai video an share ani Hamas chuan ama Israel khotlang lama native Hazara area a thalmanga bayan ni thu an lo sei to chu Gaza Strip a aram opten an thil ti sual na le West Bank a cheng te be na le an dan bo chian na chan let na thleng tur renga ruat ani ti in a soi Israel sipei te chuan ama in fir fiak te chu an lo da thato a an chet lak dan le an mi tha za tar lang lovin an soya tun hnai in do na ni kha chungin Palestinian mi somriat palian thi Gaza Strip pumpuya Palestinian mi somriat palian thi a mi zathum somhni pakwa chuan hliman tur ni in Health Ministry chuan a sai Israel sipei te chuan khotlang lam khan Yunis khopuya leilama bai pui thlang na tharan naya mi tam takin nun nan chan ani Palestinian Paul te chuan Israelin thlako chung zet enclave in do na rap thlak taka nei zo hnuwa Gaza thrun na von rang tumna National Unity Agreement an ziak World Health Organization WHO official sangber chuan bolhlo pai na hmuna poliovirus mu chuan ni hnuwa Gaza ran a hri leng thei tur chung changa alungai thuwa soi Gaza hian vaccine atanga chuak poliovirus dar zel hi adar theina asang hle a hei hi mu chuan i wang chau ni lovin tui thiang hlim awan chho zel wang ani ti in WHO in occupy ta WHO Head of Health Emergencies Ayadin Sapornikov chuan a soya poliolitis hi fetal oral road manga dar berani a nadna shikai ol sam tak ni in nervous system a lut thaya paralysis zanna hial te por hlen thayani hena na shikhi no pang kum nga hnuai lama anasa zual thayani Sapornikov chuan tuna hian Gaza tanga damdoi en kol ngai mi sing khat sang lian om to thua soi bokani Japan chuan asset freezing measure te chu ngettaka kalpuya tum Israel sarkar chu international community tenen thohauna nein settlement activist chu freeze vek turin nasa taken angen chunjum zel dona G7 po telani ti in Japan Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi chuan angen chunjum zel donane Britain Canada le United States chuan Israel mi then khat chu anram lo to West Benga tharum thona nasa taka hlena wangin shemnan pe bokani